an tih zawng zawng an lo sim khan Lalpa kha Israel te lamah a lo tang leh thin a, an hmelma te a lo hnehsak leh a, thuthlung an hnenah a lo pe kir leh thin a, chumi hmunah chuan Ebenezer kha a lo thleng thin a ni. Lalpan hei leh chen hi min pui a ni an lo ti thei thin a ni. Min a zawng ina Lalpan hei leh chen hi min pui a ni Ebenezer an tih hi chu a dik lo. Thuthlung neituten a kan sawi tur Ebenezer tih hi a ni. Hming inphuah ve mai mai lam kha ni lo a, hei tun tum chu kan phui sui khawp in ka hria a, e Pu Than la maw Una Pa Thana keyboard nen amah a rawn intum chawp a, ka lawm hle mai a, heti lamah e Kan Seki a nih kha. Unaupa kan upa nge ni Melbuk atangin unaupa Kilan a rawn keng bawk a. Zawk a thar Pu Dila aw Pu Dila aw ka hming kha kan sawi chu a ni. Zawk thar Pu Dila a nia. Zawk tharah pawhin min la rawn sawm ve ngei chu ngai dawn. Kan la rawn kal ve leng a. Khatiang kha ka la hriat ngai lo a nia. Zai a ti nuam khawp in ka hria a. Bible ah hian kan hmu a ni. Ri thei zawng zawng nen ti a ni a. Ri thei zawng zawng nen Lalpa hi fak hi a van thlung tak em. Zan ina a tawpna atana kan sawi a chu hei hi a ni. Ebenezer kha kan sawi tawh a. Lalpa mite kha thuthlungah an lo kir leh a. An sual te an lo sim a, khawvel thila an lo intih changkan ve na zawng zawng te an kalsan khan Lalpa an lamah a lo tang leh thin a ni. Keini biakin ropui takah va inkhawm ila, hetiang hian lam thei lo ila kan lung hi a leng dawn tho tho a ni. Lalpa mite lunglen hi khawvel mite hi chuan engti kawng pawhin hriatthiam tum sela an hrethiam dawn chuang lo. Anni chu lehlam pang mi an ni a, keini chu helam pang mi kan ni. Chuvang chuan kan lunglen dan a dang a, kan Pathian thusawi dan a dang a, kan thil tih engkim mai hi a danglam a ni. Chuvang tak chuan anmahni anga awm tum ve lo turin unaute u inbuatsaih ang u. Lalpa duhzawng khi i thlir reng phawt mai ang u. Khatianga Israel faten rei tak thuthlung bawm an hlimpui thei lo va, Hetianga tawng hriat lova an zai theih tawh loh hnuah khan Lal Davida chuan a tho a, Cherub te inkar a awm sipai hote Lalpa hming chawi an sak Pathian thuthlung bawm chu Baale Judai atanga la turin a thawk chhuak ta a. Thuthlung bawm an la a, thuthlung bawm chu an zawn ta a. Israel mipuite kha an au dur dur a. Zaninah hian Lalpa a lo thlen chuan kan za vai mai hian kan au dur dur a. Tawngkam dang chuan ri thlipui angin tih a nih chu. Zaninah kan thawm kha ringlo miten rawn ngaithla sela eng thawm nge maw anga an inring le? Pawn lam atang chuan a mak ngawt ang. Kan buai nuai nuaiin an hria ang. Mahse Lalpa zarah kan buai lo e. Khatiang a rawn thlen khan keini chu kan fel zawk a ni. Dar sarihah chuti khati chu nianga dar sarih leh minute sawmah chu chu a lo ding ang an ti a. Chutianga an din chat chat thei chuan keini chu kan buai a, anni chu an buai lo a ni. An buai lohnaah kan buai a. Kan buaina ah annih an buai lo thung a nih chu. Lalpa mi te kan ni tia hi kan lo in theih ngil ang tih hi ka hlang khawp a ni. Tuhlung bawm chu tawlai lir ah chuan an han kalpui ta a. An han kalpui a, Nakona hrui zawl an lo thleng a, bawngpa chu a petek zauh mai a, a lo pai ve a nih chu. Uza chuan a kut a banin Pathian thluhlung bawm chu a han dawm ringawt mai a. Unau-to heti lai hi sermon in ngaithla fo tawh ang. Mahse zan inah hian in ngaihthlak ngai loh sawi ka duh a. Thuthlung bawm phurtu kha An bawngpa kha a lo pe tek ve zeuh a. A lo pe tek ve zeuh avang khan Uza chuan thuthlung bawm a han khawih a. Pathian thin urna a chungah a lo thleng a, chuti laiah chuan a hmet hlum nghal a nih chu. Thuthlung bawm phurtute pawh hi kan lo pe tek ve zeuh thin a. Engtin emaw ni hi kan lo awm ve thin. Mahse, Lalpa mit naute chu thuthlung bawm kengtute ah chuan a fu reng a. Kan lo pe tek ve zauh avang khan Lalpa rilru hi a na em em a. Engtin emaw kan lo awm ve hian Lalpa hi a thinlung a na ngawih ngawih a. Ringlo miten min lo diriam a, min lo sawisel te hian Lalpa thin hi anmahni lamah a lo alh thin a ni. Thuthlung bawm phurtu bawngpa pawh an pe tek zauh avang khan thuthlung bawm phurtu a nihna kha Lalpan a laksak chuang lo va. Keini te pawh hi chutiang tho chu kan ni. Lalpa thuthlung bawm kan phur a, hetianga kan kal a kan kalna ah hian petek chang kan nei ve. Kan rawngbawlpui pa tunah chuan a boral tawh. A hming chu Paula a ni. Siaha ka kalna kawngah Paula hi kan rawngbawlpui tih tur a ni tih hi ka thinlungah a lo lang a. Engvangin? A thusawi leh kan thusawi a inang a ni. Chanchin tha a sawi thin leh kan sawi thin hi a inang a ni. Chuvang chuan kan rawngbawlpui Paula chuan Kohhran a tlawhte hnenah hetiang hian a sawi a, Fimkhur takin lo awm ula, lo ngaihven ula, uluk takin Lalpa thu chu lo ngaihven rawh u. In zingah hian chinghne kawlh te, a a Bible tawngkam tak hian tian inchhiar teh ang. Chuvangin Pathian Kohhran ho ama thisena a lei te chawm turin nangmahni leh in beram te zawng zawng chungah chuan fimkhur rawh u. Thlarau Thianghlimin an chungah hotu a siam cheu hi ka kal hnuin in zingah chinghne kawlh tih te King James Version ah chuan kawlh ti lovin chinghne koham te an lo lut ang a, Kohhran ho ah hian chinghne koham te an lo lut ang a, Beram te chu an zuah dawn lo tih ka hre si a, unau pa hian a lo ti nih chu. Ringlo mi te hian kan unau te hi min van zuah lo tak em? Chumi mei chu la ni lo. Heta chinghne koham rawn kal kha chu thu dang daih a ni. Chinghne koham kha lam atanga rawn kal a unaute a rawn bei tur ni lovin, nangmahni zing atang ngei pawh hian thu danglam rawn hril in la chhuak dawn a ni, a ti a nih chu. Unaute u, kan pastor zingah pawh hian kan hrilh ang ni lo chanchin tha hril hi la rawn chhuak ang a, Kan tirhkohte zingah pawh hian kan hrilh ang ni lo chanchin tha hrilh hi la rawn chhuak a. He ti lamah kan LAD te leh kan PYD te zing atang pawhin rawn hrilh an la awm ang. Chutiang chuan rawn hrilh pawh ni se, a rawn hrilhtu chu vana van tirhkoh pawh ni se, kan unaupa Paula hian an chhe dawmin awm rawh se ti ni chu. Chuvang chuan kan chanchin tha hrilh a hi USA ah pawh chanchin tha an hrilhna apianga Isua thihna te Phuma awmna te a thawh lehna te hi an lo hrilh a, Burma ramah pawh chu tho chu an lo hrilh a, Lunglei District ah kan va kal a, Lal Isua thihna tho kha an lo sawi ve a, Lal Isua hminga sual ngaihdamna kha an lo sawi ve a. Canada ramah han kal ila, Ethiopia ramah han kal ila, kan chanchin tha hrilh tho tho kha an lo sawi ve a, mi tu pawh tuiah leh thlarau an pian loh chuan Pathian ramah an lut thei lo vang. Tui a pianna chu Isua hming a sual ngaihdamna kan chan hi a ni kan ti a. Thlarau Thianghlim kan chan pawh Thlarau Baptisma kan chan hi a ni kan ti a. Khawvelah hian kan chanchin tha hrila hi a inang a vek a. UPC awmna International leilungah hian a inang vek a. Chutiang kan chanchin tha hril ang ni lova chu Kan zing atang pawh hian chanchin tha dang rawn hrilh an la awm dawn a ni tih hi Paula hian min hrilh a ni. Eng anga mi pawh ni sela kan hrilh ang ni lo rawn hrilh a te hi chu Bible in an chhe dawngin awm rawh se tih vangin an chhe dawngin an awm dawn tho tho. Lal Davida chuan thuthlung kha an lampui, an lawmpui nasa khawp a. Khatianga bawng a pai a pai a Uza a thih hnuah khan Davida a ti ta va, Lalpa, i thuthlung ka hlimpui a, i thuthlunga ka lawmpui teh lul nen, hetianga hetianga i chet mai te chuan Davida khawpuiah hian thuthlung bawm hi ka la lut ngam dawn em ni? a ti a. Ebed-Edoma inah chuan an dah ta a. Lalpan a thuthlung bawm chu a mit sir reng a, Ebed-Edoma in zawng zawng, a thil neite zawng zawng nen mal an sawm a. Unaute u, kan rawngbawlna ah hian tih tauh chang hi kan nei ve thin ti rawh u. Kan pastor in min be tha peih lo, min chibai peih lo, chawiah min sawm peih lo, chutin khatin min ti peih lo. Kan upa ten min tih dan reng mai hi tih te hi a van tam em. Ti tau thin hi an awm. Kan thuthlung bawm hi ti tausan mah ila Lalpan thuthlung bawmah chauh khan a rilru zawng zawng hi a pe a, a ngaihtuahna zawng zawng hi a pe a, thuthlung bawm pawn lampangah hian Pathian hi a che ngai lo tih hi unaute u ka sawi duh ni chu. He thuthlungah chauh hian Lal Isua a cheng a, thuthlung piah lampangah Lal Isua a cheng ngai lo a nih chu. Khatianga Davidan a lak duh lova Thuthlung bawm awmna piangah malsawmna a lo awm tak avang khan thuthlung bawm chu la turin a inbuatsaih thar leh ta a. Thuthlung bawm chu an la ta a, an hlim leh em em a, vawiina kan sawi ang deuh khan, Petera ang deuh khan i a lam leh nasa lutuk a. Thuthlung bawm an lak ah te chuan an lam a, a Bible tawngkam chuan a theihna zawng zawngin a lam a ti a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Engtin nge a lam a inring? Theihna zawng zawng a lam kha han ngaihtuah chhin teh u. All his might tih a nia. A theihna vawr tawp, a chakna vawr tawp, a thil tih theihna vawr tawpin Lalpa a fak a nih chu. Lalpa fakin awm rawh se. Lal Isua hmuhah a thuthlung hmutute chuan kan theihna vawr tawp, keimahnia chakna vawr tawp, keimahnia engkim hian Lal Isua fak tur a lo nih chu. Lal Isua te hi kan fak nep, kan lam te hi kan lam nep in ka hria. Lam vak vak ang u. An lam nasa khawp a. Tichuan, Jerusalem ah chuan an han la lut ta a, engtin nge an tih kha? An biakin lai takah a dahna tur kha an lo siam a, kha thuthlung bawm dahna tur bik a kha hmun pawimawh berah khan an biakin chhungah chuan an dah a nih chu. Keini pawh hi tilai hi ka sawi thin a vawi tam tak hi. Lal Isua leh a zirtirte zawng zawng an boral hnuah khan khawvel lal te leh khati laia dotute khan kan biakin hlui zawng zawng an ti chhia a. Kan biakin hlui a chu A archaeologist ho ten an han hai chhuak leh a, an han lak chhuah leh chuan biakin chhungah khan sual ngaihdamna khur kha an lo siam vek a nih chu Lalpa fakin awm rawh se. Chutiang chuan kal hmasa te chuan biakin an sak ah pawh Lal Isua mi kan nihna kan sual ngaihdamna kha biakin chhungah an dah a, tunlaiah hian biakin pawnah hian sual ngaihdamna khur dah hi ka hmu ta teuh mai. Heti lai bialah hian biakin pawn a lo dah an awm em? Headquarters Kohhranah pawh ka lawi hma chuan biakin pawnah a lo awm thin a, ka lawi hnuah nasa takin agenda ka dah lut a, kan Kohhran hotute ka sawipui a, van mi kan nihna, Lal Isua'n kan sual a ngaihdamna ber a hi biakin chhung a chan loh chuan he Kohhran hi enge maw a ni ang le ka ti thin a nih chu. Lal Isua mi kan nihna, Lal Isua'n kan sual a ngaihdamna ber hi biakin chhung pawh a chang tawh lo a nih chuan keimahni ha kan in enfiah a ngai tawh a ni. Khawvel ropuina lamah hian ropui tum ila nang leh kei hi engmah kan ni lo ti rawh u. Kan thiam vena te hi engmah a ni lo, kan san vena te hi engmah a ni lo. Kan hauhsakna hian engmah min thlen lovang Lal Isua hnenah chuan Lal Isua hnen thleng tur chuan a thuanga kan awm cho hi a tawk mai a ni. Chuvang chuan Davida ang khan a maicham chhunga biakin chhunga hmun pawimawh tak a dahna tur takah thuthlung bawm chu an dah ta. Thuthlung bawm an dah a, an ri bung bung a, an lam a, an hlim em em a, an lawm a. Davida chuan mipuite mal a sawm a, mal a sawm a, an in lama an haw chu a nupui, A nupui hming kha tunge ni kha? Sawmi. Sawla fanu kha. Hre na nge? Tunge ni kha? Tunge hria PYD zingah khan? A nupui Mikali chuan khatianga Thuthlung bawm an rawn la a, Davida lawm a lam nasa lutuk kha a lo hmu a, a lo zak a nih chu. Pathian faka a nupui lam va a, a pasal lam ta vak vak a kha a lo zak a, a lo tawng khum vel a, a lo hmu zit a ni. Davida chuan pawi an ti lo nasa khawp a. Nang leh i pa aia lala min thlangtu, Hallelujah! Thuthlunga hi Lalpan min hmuh tir a ni lawm ni? Thlarau atang cho lo chuan tuma ni suh hi Lalpa a ni thei lo kan ti a ni lawm ni? Vawinia hian unaute u, thuthlunga min hruai chhuaktu hi Lalpa a ni. Thuthlunga min hruai luttu hi Lalpa a ni. Thuthlung min hmuh tirtu pawh hi Lalpa a ni. Lalpan kan thinlung a buatsaih lo chuan tute tawngkam thiam emaw vang mai mai thuthlung hi hmuh theih a ni lo. Lalpan min hriat tir chauhin a ni thuthlung hi kan hmuh thin ni. Kan tirhkoh te leh kan pastor te pawhin dai var varin rawngbawl mah sela, damthler dawn dawnin ang thin mah sela, Lalpan kan thinlung a hna a thawh loh chuan engmah a ni chuang lo a ni. Chuvang chuan unau te u, thuthlung hi Lalpan min hmuh tir a ni tih hi zan inah hian i chiang ang u. Davida chuan, I pa Saul-a nana la min thlan pawh ka ni lo, nangmah la min thlan pawh ka ni lo, Lalpa, min thlangtu, he thuthlung min petu hmaah hian asin ka lam a tia nei chu Lalpa fakin awm rawh se. Vawiin nia kan inkhawmah hian he tilaia intek pa te mit hmuh a lam mai mai tur kan ni lo va, kan pastor te mit hmuh a lam mai mai tur pawh kan ni lo va, Davida ang khan min thlangtu Lalpa hmaah asin ka lam ni tih ang khan haw u kan lam theih tih tak takin i lam ang u. Lam mai mai lo ang u. Lalpa vakin lam tak tak ila khawvel mitena an hmu a mak an tia an buai luai luai tur khawp hian nasa takin i lam mai ang u khai. Chutah chuan Lalpa a lo ropui dawn alawm. Chutianga taka Davidan a ngaih ropui, a ngaihsan, a ngaihhlut em em thuthlung chu enge ni? Ka sawi reng tih ka hlau tawi tein kan sawi teh ang. Aaa Paula thusawi bawk kha kan sawi teh ang. Timothy lehkha thawn pahnihna bung khat chang kuaah chuan ani chuan kan thil tih ang te ni lovin ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhan dam a. Lal Isua Krista hian kan thil tih ang ni lovin kan chawimawi vang te ni lovin Biakinn sakna atana ka insem tam vang pawh ni lovin, ka lam thiam vang pawh ni lovin, kan committee rorel a kan pass a nasat em avang pawh ni lovin, ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhan dam a, kohna thianghlimin min ko bawk a, chu mi min chhan damna chu Leilung pian hmain Isua Krista chuan min pek a ni tawh. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Unaute u, Lal Davidan thuthlung a hlimpui em em anga Lalpan thuthlung min pek ve hi leilung pian hmain Isua Krista ah kan Pathianin min lo pe daih tawh a nih chu. Nimahsela, Isua Krista khawvelah a rawn kal a, Kraws lerah an kheng bet a, chutah chuan tih lan in a awm em? La awm lo. A thi a, an phum a, a tho leh a, a inlarna chuan tih lan in a awm ta a lo ti a nei chu Lalpa fakin awm rawh se. Kan thenawm vela biakin lianpui a pui nei te, nasa taka taka Pathian chibai buk ve in ngai te hian Lal Isua thawh leh hma hian an chhandamna hi Bible-ah hian an van hmu nasa tak a ni. Bible thuangin Lal Isua'n judgement order a siam hunah chuan helai lehkha ziak Timote thawn nih bung khat chang kuah avang chauh pawh hian kan hnenah chuan an thleng lo vang tih hi kei ka ring thin a nih chu. Chumi avang lo pawh chu pakhat a la awm. Pakhat leh ah chuan Patmos thlir karah Johana kha an hmusit ve khawp a kha ti lai khan member tlem te an niang. Tah khan Johana kha a pawr pawl a nia. An han hmusit khawp a Patmos thlir karah an dah daih a. Chutah chuan khawhara taka awm laiin Lal Isua a hnenah a zuk inlar a, Johan hlau suh. Keimah hi i Pathian ka ni. Nangmah chhandamtu che kha ka nei a, ka lo thi a, nimahsela kumkhua atan ka tho leh ta. A hmasa ber ka ni a, a nunung ber pawh ka ni. Kan Pathianin a ti ni chu Lalpa fakin awm rawh se. A hmasa ber lei leh van siamtu. A hmasa ber lei leh van siamtu, heta nu hnung ber la thuthleng phah var ropuia roreltu tura chuan. Johana hnenah ka lo thi a ni mahsela ngaite kumkhua tan ka tho leh ta a ti a ni chu. Lei leh van siamtu hi Lal Isua Krista kan Pathiana hi a ni tih ring ve thei reng reng lo biakinn lian pui pui nei zing tin tawngtai a inkhawm zan tin tawngtai thin hi engzat nge awm ang? Chungte hnenah chuan Lal Isua'n an mi biak thin hi a thlawn mai a ni a ti a nih chu. Nang leh kei chu chutiang kan ni lo. Lalpan thuthlung ropui tak min pe. A inlarna a tih lan ta. Kan sual te kan sim a, kan sual te ngaihdam nana Isua hminga baptisma kan chan a, Thlarau Thianghlim kan dawn a, lei leh van siamtu Pathiana kha Isua Krista hi a ni a, Isua Krista chu chatuan Pa, Hallelujah! Isua Krista chatuan Pa a ni tih ring ve thei reng reng lo hian van tam em? Isua Krista hi chatuan Pa a ni tih kan rin theih chian. Lal Isua chhandamna famkim chu kan chang dawn a lo ni. Chu tur chuan unaute u, nang leh kei hi Lal Isua'n min ko a ni lawm ni? Lal Isua'n min hriattir tawh a ni lawm ni? Hetiang chanchin tha kan hriat tawh hian inthlah dah thei kan ni tawh lo va, thatchhe thei kan ni tawh lo va, Kohhranin a tih tura a tih te hman lo reng thei kan ni tawh lo va, sawma pakhat te hi pe lo mai maiin a awm theih tawh loh a nih chu. Kohhranin tih tur a piah a ti apiang te lawm tak a ti turin Kohhran hote inbuatsaih ang u. Lal Davidan Thuthlung a la lut a, thuthlung bula awm a lam a lawm em em a, theihpa tawpa a lam a, theihpa tawpa a zuang a, a nupuina a hmuhsit tur khawpa a awm ang khan keini pawh i awm ve ang u. Engtin nge a tih kha? Israel te lal chu a van zahpuiawm tak. A chhiahhlawh te hmaah saruaka a lam chu le a ti a nih chu. A silfen te pawh kha a phelh ve duai aniang chu. Zaninah Zokhawthara kan unaunu pawh a lam a, a thiante khan zahpui awm an ti deuh aniang chu a puan fen khan a va ti leh thin a. Mahse a ti leh thin a, an va khuh leh thin a. Khatiang khan zahpui awm tak hian kan lo lam ve thin, engvangin maw? Lal Isua Krista min chhandamna hian kan lawm vang a ni lawm ni? Lal Isua Krista kan hnenah a rawn inpuang a kan lawm vang a ni lawm ni? Engtin nge a nupuiin i va zahpui awm ve a tih khan a tih kha. Hei ai hian ka la zahpui awm cheuh ang, keimah leh keimah pawh i ka la insit ang a ti a ni chu. Unaute u, kan Pathian fak nan hian kan neih zawng zawng hi a tlem lutuk a, kan theihna zawng zawng hi a tlem lutuk a, mahni leh mahni pawh insit tur khawp hian Lal Isua Krista fak turin zan inah hian kan insawm duh a ni. Chutianga Lal Isua fak tura kan thil sual ti ve thin te, Lal Isua duh lo zawnga kan awm zawng a zawng kan sim a, Lal Isua lam kan lo hawi a, a thuthlung kan chawi mawi chiah khan Ebenezer hi kan hnenah a lo thleng thin dawn a ni. Lalpan a thu kan sawi te mal min sawm sak rawh se. Le, ka tawngtai tawh lo vang a, kan chairman in min lo kaihruai tawh se la tha ne.